Vuina movie kan recap le tur chu The Legend of Deification ani a hmu dom le don viau maya khongai takin mila subscribe lo te khan milo subscribe ve shama like le comment te po khan milo hnuchha sak turin karon nge na chu hunrei takliam ta a khan khovel chu aral muangin malsom na po adong hle a chuti lai tak chuan Foxglen ho chuan khovel chu anon chok boi ta ani Foxglen ho chu 9tel demon tirte an ni a 9tel demon chu digi lala in siama alal na po chu thnuaya ada ta ani vanlam atang chuan thil thleng chuan lo hmuin vanlam mi te chuan mi puite torna le an hriom de chu an ron hmu a chan chuak turin vanlam in do mi te chu zengzi hoin aron chhokthlata ani ti chuan Foxglen ho nen chuan na sadakin anin dawa be seilo takin vanlam in do mi te chuan Foxglen ho chuan heta ani zengzia chuan Foxglen try tu chu kalchilin kumkhua atana che theitol lo turin a phuar betta ani Foxglen ho ban hne tanga kumsom ral meu chuan indon a che that ema wangin zengzia chu anza a an ngai sang te em a ti chuan vanlama an hrai tu ber chuan 9tel demon chu dam kha chhuat to lo nan na satakin a ngai sa a that turin zengzia chu thu a pe dawok ani chumi ti zwa chuan zengzia chu vanlama dal ber turin rot ani ta ngal boka ti chuan zengzia chuan a chan na chu ngakin van le lei chuan ngoi ta thua pa tim ho lovin zengzia chuan chu thopek chu bo zui turin a in siam rem ta ani ti chuan zengzia chuan tha mai mabakin ding ta a ami tha tur te chu alaman ron hoi chuan mei cheno pang poi soi lawa tang chuan sha thirin a om ta a chu wangin zengzia chuan a ti du talawa chu wang chuan shremna chu vanlam ho tu te chuan zengzia laka chuan an lekta ani northsia chuan hnuche in om ta a hriat na tali a thil thlir dan ten ngai a ole ma lo chuan chu to om tur chuan an en san ta ani kumsom lo ni le meu chuan khovel chu ruakin mihring nun na chu om to lawa khovela chuan mihring chi khat chau anom to ani a chan chu in do lai mi pui tam tak tha an ni to wangin zengzia chuan hmeichhe naupang le 9tel ram huai in zom dan chu alangai to renga ti chuan zengzia chu khosak dan te thli tlai turin son chu bulvela tir ani ve boka chu a boina 9tel demon le meichhe naupang angai to na tanga ron that chhole theimel takin son chu en thlatura tir ani son chuan zengzia ril ru chu lua tlat maya makan ti hle maya ti chuan a ril ru lak pen tumin chung doi thiam te chuan ti boi an tumani ti in hril thin ma se omzia omlo son chu beidong to hle maya vanlama hosan mai poril ruk tarum rum mai ti chuan ama mai ni lo zengzia po chuan shremna te a to tur thu te chu hrila ma se zengzia chu ti lu lulin omzel mai si a ama ero chu zengzia that chhuali ma chu thli tlai turin rot ani a zengzia that chhuali ma chu vanlama kir thei ani bik si lo zengzia chu kalzelin northsia om ho bula chuan luta chung ho chuan 9tel amana wangle a tha lo wangin an lo hole maya chu wang chuan northsia tan tir ve chu an ni reng ani an om na huang chunga chuan tlak tlai lo pa ti te in zengzia chu an aw nom na a chuti lai tak chuan an zinga chuan siaju chu ron luta mi zong zong chuan an ring hlel hle maya a chan chu an la hmu ngai lo wang ani zengzi an chu nu chu lo hmu chuan meichhia 9tel in a thlarau a lua nu tha du lo kha ni ti hre thei ngala chu nu chuan chung ho hnen ah chuan black flower omna zotin a hril thei hnen ah chuan gold bag chu pek a thiam ani bar nei tu chuan me pa thil zon omna chu hmu a chuti lai tak chuan map chu ruk tumin aron thoka an boi ta noi noi mai ani chuti lai tak chuan a thenin thil dang ruk tumin an lo boi ve boka bar nei tu chuan hrei te chuan hmeichhia chu vom ta ani ti chuan ani na tak chu ron lang chhuak ta a sia chui chu fox demon khovela boi na chok chhuak tu ani na chon hre chhuak don ta ani ti chuan an zalen na nei liat le thei turin chu nu chuan chhal ta a van nei thlak takin chu nu chuan tlan chhona rem chang chu mutalo maya ti chuan zengzia chuan a ve ta ngala hlataka tangin son po chuan lo hmu a zengzia chu ding turin a lo ti ani a kalzel chuan north sea per lo tura ti ani wang ani a ti chuan hmeichhia chuan north sea pel chuan tlan ta a
sawn chuan zengzia chu North Sea pel ve lo turin a ti a an ni lo chuan thudik a hmuh hma chuan a kir thei tawh lo thur thu te a hrilh ani amah erawh chu zengzia chuan pawisa lovin hmeichhia chu zela man theina hun remchang a hmuh ve leh zengzia chuan zawhna zawtin engtia fox dimon nen inzawm nei nge ani tih te a zawta chhana hnekin a tlan chhe leh a chuti lai tak chuan Ninetail Demon chuan a rawn man an tum a zengzia chuan tranpuiin a power nen chuan a beita ani zengzia chuan Ninetail Demon chuan engwanga reng nge ani a hriat chu duh tha hle mai a mahse hmeichhia chuan a hriatna hlo tlat mai si a hriatna rawn pangai leh tur chuan pangpar bara an zawn kha an hmuh liangai tih a hria a an kalkawngah chuan Jiajui chuan map chu ruksak tumin voi tam tak a bei a zengzia ran chuan thil tha lo a tih hmain a lo hmu zel mai si a tichuan hmun rohsan pakhat hian va thleng ta a chutah chuan tui hala wanga thi mek te chuan va hmu a zengzia chuan tranpui tumin a hnai a chuti lai tak chuan Siajui chuan mi tha lo anih ringin a rawn thawk a an inbei leh ta ani zengzia chuan lo ti tawpin chupa chuan a thi pha ta ani a thi hma chuan Siajui chuan Fox Demon an awm thu te a hrilh a tichuan map chu la in Siajui chuan a kalsan ta ani amah erawh chu leihnuai atangin ramsara thlak tak hian Siajui chu rawn bei thut mai a zengzia chuan rawn pui leh in ramsa chu rawn bei leh a mahse chu ramsa chu a chak hle mai a chu ramsa chak tak a bei lai chuan tlan chhe turin a hrilh a Siajui chuan zengzia ran chu pawmin a tlan chhia a zengzia ramsa chuan hnehdawn lo tih hriatna nein a pu chu tranpui turin rawn kir leh a Siajui pawh chuan kalsan mai chu duh ta bik lova tranpui tur chuan a kir ve leh ta ani an pathum chuan tanghoin an phumpil thei ta hrama Siajui chuan an thil bei chu ramhuai dang ang ni lovin indona a thi te thlarau in a lua khat ani thu te a hrilh a chumi zanah chuan Siajui chuan mang tha lo neiin khawvel tawp hunah a lo awm a naupang rilṭa hmuh in chaw pek a tum a naupang te pa chuan rawn bei-in chu khua a awm te chuan an rawn bei rawn ta ani ramhuai sual a man tiin thah an rawn tum a chuti lai tak chuan a rawn har a tichuan an kal leh ta zel a kalkawngah chuan sawn chuan thinhrim takin a va hmu a Siajui thlarau chuan zangzia chu lua khat emaw buai tawh a rawn ngai a chu wanga an lamah pawh chho ve duh lo tawh a ngai ani Jiajui chuan a rawn bei a zangzia chuan rawn puin chuti lai tak chuan a lo tlan chhia a tichuan God of Merit in rawn manin amah tang chuan Ninetail Demon chu lak chhuah a tum ta ani tichuan Ninetail Demon chuan a hnuah Siajui chu rawn man leh a Zangjia leh Shawn a hmuh lai chuan rawn man leh ta ani an pahnih chuan an zui ta a Ninetail chuan Zangjia hnenah vanlam mi te chuan inrem nan Siajui chu pek a an man theihna turin mahse Zangjia chuan a awi duh lova vanlamin inrem nan leh Ninetail Demon chu an hlan ani a ring ngai lo ani Zangjia chuan a ngai thla duh tawh lova tichuan sawn nen chuan an bei ta ani Zangjia ran pawh chuan a rawn pui ve a tichuan Siajui chuan a tlan chhiat pui ta a an tlan chhiatna ah chuan an tlu sual ta a Zangjia ran chu na takin a inhliam a pui tumin Zangjia chuan a han bei a a thi chuak chu tih re tumin thei tawpin a han bei a amah erawh chu a lo tlai zo hman ta a thi pha ta ani Zangjia leh Siajui chuan tuarna hle mai a Zangjia chuan Ninetail Demon in a hrilh ang khan vanlam ho chuan Siajui chu inremna thanga aw tir nan an hlan ani tih zawt tur chuan vanlamah chuan a chho ta ani vanlam ho chuan inremna turin mihring pakhat nunna chu mi tam takin a an thi pha ai chuan a ṭha zawk an lo ti a chuwang chuan leilamah sualna chu re pha thei an ring ani Zangjia leh Shawn chuan Siajui chu a nun leh theih na turin dam lehna gate ah chuan an hruai a tichuan chu gate chu hawng turin a magic tiang chuan a hawng ta ani chumi chu lo hriat vel leh Ninetail Demon chuan a rawn pan a sawn chuan a duh ang ti tur leh Siajui nunna la kir leh turin gate lampan chuan duty turin a kalsan ta ani chuan sawn chuan Ninetail Demon chu bei ta a mal leh mal chuan rei tak an inbei hnu chuan Shawn a chu Ninetail Demon chuan that ta ani Zangjia chuan Siajui chu thaw lehna hmunah chuan hruai thleng thei ta a chuti lai tak chuan Ninetail Demon chuan rawn thlen chilin an awmna nun lehna hmun chu rawn ti chhia a
Foxglen ho thu sei zong zong chu ron chhuaka chu hmuhin zengzia chuan Ninetail Demon hlianah chuan engwangin nge chung thlarau ron chhuak zong zong te chu an rawn pian nawn leh loh tihna zawta Demon chuan hun rei tak atang tuin Foxglen ho chu hnih an nih theihna turin vanlam chuan inrem nan lo siampui tawh hi lo ni a tichuan chung thlarau ho te chu tisa an rawn chan let theihna turin mahse chu tianga ti chuan vanlam chuan intiamna chu ti chhele in Ninetail Demon chu an lo en san hi lo ni a tichuan Foxglen ho thlarau zong zong chu Ninetail ah chuan letin chak taka lo in siam ta ani tichuan vanlam pan chuan a chho ta a chuti lai tak chuan zengzia chuan Siajui chu chan a lo tuma a puar vanlam atanga a lo thlen hma chuan ama theihna zokin a chakna chu phel a lo ni ta ani Ninetail Demon chu a that thei ta ani tichuan chhan chhuat tumin Siajui chu an bei leh a ama erawh chu Siajui chu vanlamah chuan an lo that der tawh mai a vanlam atang chuan Zhenjian Ninetail tha chu an lo lawm hle mai ani tichuan an hmaah bawk khawpa an din hmun ngaia pathian anga awm tir leh tur chuan an ti a mahse reural dik lo hnuaia kun ai chuan a puar chu hmangin lei leh van inzawmna chu a ti chat ta ani mi thitawh zong zong te chu nun tir leh an lo ni ta ani